khulai khu Hunthar veng Leitla hniam thin tunma fur lo thena pianga kan bo thin hmun kha ni a hei kumin chu furpui kan pel ta a kumin chu a chelo ni na langa khu lir thei te pawh nuam satakin an tlan ta zung mai a alom om khop mai khulai tak khu Leitla hniam kan ti thin tin mai a fur lai kan boi thin kha ni a kumin ro choi chelo a lir thei pawh an tlan ta par mai a lom khop mai a Hunthar veng vel ni lai hi kilai a thing ramngaw de awma khi siam bang atlang siap ni char bang lo matlang kha ni a angaw tha khop mai tlai pawh hi Hunthar veng le den thar veng chun khat a lang ani saw